Awle, tun tum kan thil ei tur kan rawn ti lang leh ang. Vawk kal, vawk thithun, tui em em mai, lian tha em em mai leh tikhanin hei hi enge ni? E, kan han inkan pawlh a hei hi a rapthlak ngial ngial hle mai hei. A sirah hianin a lo zal ve zir mai ni he thil hi enge ni a nih pawh ka hre lo hei. Tikhanin vawk kaw chhung karah a zal maw vawk thi thun leh thehlei inkan pawlh ka vawi khat eina tur a ni he thil hi hei a rapthlak kher mai lo zal ve zer mai ni vawk kal leh a thi thun hei hi a thi thun a nia. Tui dawn lutuk tui dawn lutuk hei ka duh thusam ngei mai a ka siam kei hianin chawhmeh hi ka duh uluk a ka duh tui bawk a thil tui lo hi chu ka ei zen zen lo a heng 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 te hi a rapthlak lutuk a rapthlak lutuk umm tikhan in thla kan la lawk ang e hei ni kan thil ei tur chu.